Voin March ni somni sang ni somni panga hian Tuiphal Group YMA Inkhawmpui manchan ani a palai Rorel turte an lo thleng masa a ti hian khwal chhawn buk lama palai lo thleng masa a piang ten an hming le veng hming te an khwa te an report a reception lamin an thlenin tur an lo buat sai sak zel boka an thlenna turte Tuiphal ni in an thlenna tura hruaifel ngal zel an ni reception lamte an thok rimin an inpek na ropui kan ti a lomom kan ti hle ani palai lo thleng masa a piang ten thingpui an lo ina palai Rorel chan hma a intur thingpui hi ti hian community hall kota hian lo chhop ani a lo thleng a piang ten an in zel ani branch hrang ten an flag an ron kenga lo thleng masa a piang te tarfel ngal zel ani tuna photo booth kan hmuh mek hi MHB lamin mawi takin min chei saka palai local zong te photo booth a hian thla theuh turin kan sawma cheu palai Rorel hi khokon community hall a chundar som pahnia chan ani don ti hian palai turte an lo thlen bel zel boka Rorel tur palai te an lo thleng masa a an ni mai ba ka hian zaipol member te an lo thleng mek bok ani tun Inkhawmpui a hian lengkhawm hla hmanga Tuiphal Group huam chunga branch hrang te inti siak ani dona zaipol member zong te thataka zai turin du sakna kan hlan ngal a cheu Tuiphal Group huam chunga hian branch hrang pasari a awma chungte chu Ngopa branch Northeast Khodungsei branch Khokon branch Chiapui branch Lamzawl branch Ngopa Chimveng branch le Ngopa Hmarveng branch te an ni Tuiphal Group YMA hruaitu te President Puke Lalram Hluna Vice President Pu H Lalruat Fela Secretary Tlangwal H Lalmal Soma Assistant Secretary Pulal Hming Hluna Thanglua Treasurer Pulalram Liana Finance Secretary Pu F Lalvuan Kima tele anni ba ka hian executive member mi somthum pakwa an ombok tuna kan hmu ang hian palai Rorel turtile zaipol member te an lo thlen bel mek zela a thenin ti hian photo booth a te thla an la a hunrei tak in hmuto lo te thian hlui te in hmu in anin chibaya Inkhawmpui nuam le hlimom tak kan hmang don ni in alang vo india hian Rorel palai ten ro an rel dona tin zan lama hian program limom tak man ani don boka naktuk lama hianin lengkhawm hla hmanga inti siak na te mizo infiam na chi hrang hmanga in el na te nei ani dona zanlam program thlengin hun limom tak man ani zel don ti hian palai lo thleng masa a piang te kan reception lamin thingpui an lo pe zela ti hian Rorel palai tur lo thleng masa a piang te pona an lo thu chol hadama a thenin thingpui an in boka Rorel palai te mel hmu anuama dong tu lampo kan phur to hle ani Inkhawmpui mangtura local te hun hlimom le nuam tak in man lo mol kan hlawa hun nuam tak mangtur in du sakna kan hlan mol a cheu zaipol member te Rorel palai turte thanem dak in local ti kan thiatin dong tu lam chuan Inkhawmpui hlawtling tak kan hmang thei don ni in kan hria a kan lom tak zet ani ti hian then khatin photo booth a te thla an la mek zel boka kan photo booth te hi mawi in ti ve ngei kan bei sei Rorel palai turte an lo thlen bel zela a then an la ron thleng lo boka then khat in thingpui te an lo in mek boka thingpui hi eile in lam buat sai tu ten a thlum le a hangin min buat sai saka palai lo thleng a piang ten an in zela palai Rorel tur an lo thlen bel mek zel boka He did here in the perfect. Local chhehvel lecture from YMA. That's all the
kan tran ma ang hey voi ni ya group Inkhawmpui kan lo thek ta der ma ya President các đồng tin chairman các đồng tin thì em thì nó tin nghe thì cái mô khác trên cả cho quay số đồng thế này à cho group executive committee các nhà in số tiền đi xem tiền khai đi à các đồng tin số tiền đó là các những thành cá này các những sinh thành khác các những công việc cá này khan thì anh ngành sinh trong vàng in thật hạt ô là đi vàng in group executive president đi chú executive phát triển của mấy người xem thì mình group phơi thu cái ông thì tổ là group president post này cần ta xem nó vàng in còn group executive committee chuẩn thu sạch tay bên hẳn về đi khắp chief minister em chú cái gì đó mà khắp group president đi chia nó với đi sống đi na đi sống thùng na đi cả phía chú sợi phía mai anh em vàng in cần một sợi phía cái gì tôi là số phun sệt mau tủ in còn hoa này sao mà có conference thì nó số mà amosa Chang som hile pani nima sela Rorel na dik chu luyang in luang sela fel na chu lui pui kam ngai lo in luang ro se pathian in at buka chia kan za ta mang ni som sa se to ta pu lal pa an pathian chu lung da in kim ti thei ni phongai tu voina Tuiphal bu YMA Inkhawmpui voi sang li le pa kuana suai then in kan oma Rorel turin bul kanan chan ani kan man turi ku ta kan hana ro kan rel chung kon buai na le har san na chu sang to thei kan ni chu na ka po chon min kuma min ve turin kan nge cha kan Rorel tu te tuam ta kan rel ei nan te le ngai dan in ang lo le kan rilu kan tu so in an lo wa buai na ko to thei kan ni chu la ka po chuan min humla in he kan Inkhawmpui abula ka to thena min suai turin la ni suwa krista min kan di le amen masai puan tur mi ko on theng thang te reception office so in report tur ania senna nei lo te begin report tur group executive member te bets reception office alam tur ania program dâu cao rắm toa mi chót bia ru ni yang hello ten lung rua la da ram kan le na per quang ching chang sa ya kan soi la i mo ye par moi tin re le ki phim le na kan so ram mo im mo ye be kan so ram mun sa phía ra tui thiang kan do na Pula si kwa vang lên